กุมสังขัดเสรียดสมลีปรุกได้โตขานปะปทุมเตจวนเทียร์การประคัดมักดังได้ตักไม่ฮีอันมุดชัวกะจุดไล่มุนาจวนมิชิงเจนอันนูมาตั้มตักมุตัวเล่าอมอันเล่าเจงเวนวลเนียอันลันลายินอามิเจงอันวังมุเตเอโรปลีเจ้าอันเนียจูบากะมักเดวไม่ยินไม่เจสัมวาร์อาทิตโตเอมอันติจูอันมุฟ้าไม่จูเทียร์การมักตักไม่อยากชวนเองเอทิงเลอีหันเอ็นโดนังเมียงอามูวินจันนาชวนลงอาเฮียนเชียนปฐุมฮีลวินการงัดงัดินจูลงอาชวนโอลิเวอร์กอสลิงเกลียนเฟริสเลจิมบริกลีเตอันชวงจูไลฟ์โบตาอันชวนไทยดันโปอันลงอินลุงเลียนตักอสุดวางินอันเลวเจสัวละจูวางะเฮตุยปุยสาวตะกะเฮียนลงเตตักเตียอินการเลวตาอันเลวนิเงเงกัลนตูร์อันเชลวะคอยหิงเงโหนักกงตีโปอันเชเฮกโลเบย์ซีอันในจาวเราเลตียเกลียนชวนเทียร์การฮีอันเปียเดวเลกะเฮียนอันมุตลลไม่อารังอินเทียร์การลำอันปันงาลวาวก็มันเห็นชวนไม่จูเชมตุมงาลสกินอินตีลุมนานบากะดำชวกดังอันเราอมตักเมียละอันรอนปันเวจดไทยนานะเชมันนิบกเรย์เราเต้นนัวฟิงกัลฮีรอนลังเวลลไม่ยินอันเชียนเฮาจูอันเจนมุนลมาโลกัลเวตูรินอารอนโสมอามาเอโรจูมีดังดำชวกอันเราลันฟัดจูอันละเบย์ไซเวกร์มาเซฟิงกัลชวนนังมานีอินไงตัวมาสปอร์ตอุลานักินาไม่จูกันเชมทะเลโดเนียเดียอารอนโสมเลตากาชวนอันซุยตังเงอะฟิงกัลอันซุยนูชวนอมนักมุนตูร์ฮีอันเราเปมาเซมักเดวไม่ยินจุดลายอันเอตูร์ในอมซุนจูปอริชเจ้าอันนี้อันนี้โนปวดนัวโอลิเวอร์ชวนเล่ขบุลุยโตตักฮีอัมัวอาหันเกวชวนกุมงมาลำได้ตัวลงเจสวลเฮเทียร์การะอันเราเทนเวทเอาจุงจังจุลวินเสียกินโอลิเวอร์มิดจูอลังงาลซาร์จูวังชวนนักินลมาเชียร์ตันอลัตเงเงอันเทียร์การะชวนไม่เชปนิเจ้าอันเจงะจุงเตจูกอริกันเล่เลนส์อินเนสเตนีอินอันปนิชวนอันอินเบลเดวจุดไม่นักินลมาโอลิเวอร์เล่อัจฉริยะชวนดอกลาสอินเนสเลวฮีอันวัดลัวจุดที่ไล่ชวนกอริกันโปอารอนลังทุดจิมจูอาอูนาวปาทิตาตูระง่ายตัดินอาอมดันจูอามักเล่อันสฟายเนนะอัตไลมาอินสวกเล่งาลฟัดระอุตีอินอาชิลเชียมไม่ดอกลาสเจนะอันเข็นชวนฟิงกัลชวนลงชัตักอันในเทมาอันมีควอลเตจูเจนตีร์เวตูรินอัจเชียนป้าดอกลาสเงนะมาเสดอกลาสเอโรชวนเลวนารเชียนดุนทุเลลาอดังตัดลาดมาเสละโอลิเวอร์ตเชียนเฮาชวนอันรำในเซียลตักไม่จุรนพอรินรำจูรำเงเงดอกลาสโปจูชวนอริลรูอัตลักติร์เชียงเล่อันนี้จุมินนัวฟิงกัลเนนะไม่จูเซียมโตโรเดียอันชิลชวนอาเซียมวัดตูร์ทุยินอลาวชางะอัมเมลาเอโรติตุมนับประคัดมาอันในเลวที่อาเซียไทยไหมเรฟักโลวาเลนส์จูเลวลังอินโอลิเวอร์เลียมเอ็นกอลังไอทูอารอนโซยาจุมิปาชวนโอลิเวอร์ตเชียนเฮาชวนอันลงเจ็ดสวลดันจูอันรอนโซยอันเจ็ดสวลน่าชวนมีสมปฐุมไล่ไหมอันที่พามาเสทิลมักเดวไม่จูอันเจ็ดสวลมาเฮียนไม่เชใจรีอันเชียดทูอันรอนโซยตัดลาดอันทุสวยชวนอโลติลาวเดวเงนี่เลนส์จูอักลถวยจุตาดอกลาสชวนอันจันจินลุงเชียดทักตักไม่จูอารอนโซยเวตากุมตำฟักเหลาเลียมตาคานอันคอมีปาเตจูสังหามันตูรินลงอินอันสวกไฟเดวเฟกะมาเซอันลงชวนนะอาเจ็ดสวลปัลเหลาอฟังอินอันที่ไฟตาเฟกไม่อันนี้สันเรโตเดวเล็กะอันเชียนเฮาซิงอประคัดจิมชวนรำหวยในอมตักอมูอฟังชวนเองชีอินโปนะอเวเอนเฟียทั่วยามาเซปนละมาเอโรมูอันในเลมโลอตุกซิงอเลวเทนชวนอันเชียนเฮาชวนเคลียร์การ์จูฟันกัวละเจนมุนดังซอนมูบกะอารังเทียงเบระลงเซียมินชัววัดอิตุมเทียงอุตีอินอันฮันเรลเฮานักจุดที่ไล่ชวนเลนส์บกจูอรุณลุดเละทุดโอลิเวอร์เนนะชวนอดัมมาอัชัวไทรีเลวทูอรุณชิลจุมินนัวเลนส์ชวนโอลิเวอร์จูสวยกันได้ยินอัจฉริยะเตปนีอินะเคลียร์การ์ฟันันจากทูดอกลาสฟัชิลชวนดอกลาสชวนชาอโลติวักเลมเลวเล่อามาเอโรจูจิมเล่เกลียนเตจูอันกัลลุยทูมาเซนมุชัวตักเอโรอารับทักตักเซต
Dead Island tia ming vo tla ka hian chu thirkar chunga in mun tin maya chuan mihring cheng reng mu turan omlo thi na in aman fai to fek ni ngei tur hiani chuta jim chuan an fan saw zok theinan in then sangang tia rotna siamin an kal sang thuaya ma se ngai dan fin thak tak ani chi renga ngem chuti mek lain Oliver chuan in le a chevel chu alo en kwal fe meka a en kwal deuh hnu chuan ro bom ni om tak hi a mu chuak ta hlol mai in chung lama po Douglas chuan lens chu a thian nu Corrigan chu hlau tura lo ti in a hlata omro ti in alo zil piap a chan po chung mei che pahni te an om duna piangin thilmak tak silfia thailo thleng om thin wanga lo ni chuti lain ram hnuai lama Kalian chuan mei che pakhat korvar ha ama lo zui tu ni om tak hi a mutatlat chu mei che chuan Kalian chu a mingin alo awa abul hnaya omlo ma se Kalian chuan ka kianga local ro tia abenga aron shil ruthom a she thei chu vele Kalian chuan hlau ta hle tlan chiat vat tumin ain chui tluwa atluk na lama than lung ni om tak hi a mu chuta chuan Billy Innes ti ming alo chuang kal mai atlan chiat pa chuan a thian pa jim te chu a han au chiama ma se tu ma nan chang lo Kalian chu about a der mai le lama jim chuan fingal kha atoka fingal chuan thim hnuwa chuak lo turin alo cha na sa hle chumi hnu dewa jim chu in lama akir thuaya chutia in chunga lens nen an om lai chuan lens chuan Kalianin min puiro tia a out thom te chu a she thei ma se engwang nge muni do ni aka ero a chip tlat lens chu aruma alut thuaya makle deuh mai chu mei chia te chu doi at ang maya han om chang te chu an nei le zeu thin lens po chu tiang anga om ngalin Douglas chu aron lang ve ngala aron pom son vat Oliver le jim te po chuan an omna thliar kar map chu an lo zir chiang ve ngata chutia an boi ve nak lai chuan jim chuan an thian pa Kalian tukvera lo dak hi a muthut pon lama chuakin an zong thuaya ma se thom chu are hian are ta vung mai ani zan mut lai chuan jim chuan abenga shil ru thom chu a shele tatlat pona en chuan mei che korvar ha ni nge yalang chu a mu zui bok Oliver po chuan ale khabulak ruk tak kha alo chiar mel chu le khabua chuan long che suala mi pa song an thi fai fek dan chung chang alo in siaka an ruang chu vaw kam lama hian lo in tlar thap main an thil mu chuan alo thong hlom tak zet chumi hnuwa Oliver chuan mangchia mak tak mai thil lo la thleng tur ni om tak hi a hmuwa amanga chuan an thian pa Kalian hi alo tlan chena sa hle a mei che korvar ha hi hmu bokin mei che dang pakhat chuan serle sang alo buai pui lai hi a hmu zui bok atuk lama fingal chuan Kalian a ruang chu vaw kama a hmuta chia an han en chian chuan a hmaya hliam a tor dan atang chuan chet sualna ni theinan ngai lo a ruang chutia the thang mai lo chuan tuilama za na ne na thla liam chu an tum chumi rualin Oliver le jim chuan tuya an thian pa Kalian an thla liam tur chu man tang kai lo tumin long manga tlan chu wat dan tur chu an lo rel ve mol chu thir kar chu an tan chu na rap omma ma anti deuh hlek to chuti lai chuan lens po kha alo lang ve a Oliver hena la chuak thei in ni re lo tia ron shilin hetlai chua san tum tu te apiang chu damin an kir to ngai lo ti in aron shil tamau mai chuta Oliver chuan local ve mai tura lens asom chuan lens chuan ka thei lo tia changin ava fo pa zeu ti chuan an kal thui zela mun hlataka om Corrigan chuan lens to nang chia chu arualin alo tong ve thei chumi hnuwa khumlama an kal duna an hna chu tran molin ama ero chu lens ko sak dan chu amak ta hle a changin Corrigan ang chuana in lana a chang le lens chung mei chia pahni te chuan engti kong song emotaka in zomna thuk tak an lo nei zan lama an lo tum lo kang ngei chuan an thian pa ruang chu lungin an phura in thana thu te an han soinel nual hnuwa Kalian a ruang chu tuya an the thlata a chutia an the thla chia tia thil khutam tak hi thok le khata aron sam ta fak mai an kho mu na adal tla tawang chuan tlan chuwa po a har pha hle
Oliver chuan let le mai adu lain Jim ero chuan malampan sel alo du lens wang mai maya let du ini ti min shil su ti in achang mak chutia an thu ain mu vak lo lai chuan zairi an sheve tatlat ari chu an benga achiang le a mi po doi a vek thei khop tur vela thil ti theina nga ani chung ho chuan tuilama ronzui ve tura lo somin chu ba ka mi pathi to te mang ang taka au thom chu an hrezui tuya chuan an chuang thlave man mai dona alan lain fingal chuan vaw kama tanga laita ron chun pa chuan aron aw hlo mai rang takin thliarkar lam an pan le wat in lama an kir le nu chuan fingal chuan chung o te chu ram huai o an ni thu aron soita an khua a mi parwal tam tak an thi zana tang khan chu zairi zan tina hriat thin thu Oliver te thian dun chu a hril ti chuan fingal chuan ram chu nowa han thei in engkim lowin tan dan chu a hril ta a kum ngaliam ta khan meiche pakhat lorna ruang chu an chara chu nu chu tuna chuan Persephone goddess underworld cheng tin an hreto lorna chu meichela upalem lo takni in Oliver te thian hawang thawa vaw kamlama an charve tho ania ama ero chu lorna an kianga a chena tang chuan an bule bal an thlai zong zong te chu a tro hlei thei tareng reng lo mai an rin dan chuan lorna Persephone an ti chuan an thliar kara chuan an chia ron thlenani an ring chuti lain lens le Corrigan te thian dun te chuan engemaw thil hi an lo ti ve keu keu Douglas chuan lens chu engemaw thil a thlak tak ti atum ti chu hrethiam ngalin room lama apom lut vat pon lama ero Corrigan chuan serle sang lampang buaipui chuan mei alo chem al lua mai sin dot lea Oliver chuan le khabua chuan Persephone goddess an ti chungchang chu alo chiar meka alo inzia dan chuan Persephone an ti chuan zai le tong mang te chuan mi pa te chu alo bual a thina an long chu tuya alo piltir wang thin chu baka chu tha chuan meiche pahnih alam tang tura adoi at thu alo inziak bok le khabu a chiar tanga thil ni theita chu lens le Corrigan te chu Persephone in adoi at te chu an ni mel ta viau mai chu an patea te ve rin dan lo ni bokin nge ni anga an mit vai mai alo ni ve so kang chu tiang alo ni ta ka wang chuan Douglas le fingal te chuan an meichia te ve chu khau takin an khwa kher ta tlat mai ani chumi hnu dewa Oliver le Jim te chuan le khabudang chu an en sau sela chuta an hriat le tak chu kumtin chuan an thliar karon tlo tu chu an fe sia ma se chung ho chu an thi fai fek zel atuk lama Oliver le Jim chu chuak thuain chutlai hmun tlan chu san fat chu an du to ma se kalkonga chuan Oliver chuan aril ru athak le tatlat chu thliar kara la cham hret chu adua enge thil thlen dan sia chu hriat chu adu le tatlat mai a thian pa ero chuan thon thua ram huai ti ang vel mai ka oi zong ani lo tia a soi hnuwa an kong chu a sang ta a nakin lama in mu thuai ero anin tiam thung chutia a han tlan sel chuan Oliver ril ruwa chuan tlan chu lampang alang le to lo shim zana lo thlen chuan le khabu pakhat Jacob a chanchin in ziana hi a chiar le khabuwa alo in sia dan chuan an thlaite an thar awanga lomna an lo nei lai ania chuta chon Jacob chuan meiche pakhat lorna chu atong lorna chu a thian pa Billy po in alo ngai zon ruk ve awang chuan an thian dun chu anin melmak pha hial thum khat ram hnuai lama akal lain Billy le lorna te lo dun lai hi a mutatlat a ma a lorna nen hun an lo man dun ve photo awang chuan Jacob po athin urtak zet chutia Oliverin Jacob a chanchin a chiar lai chuan lens khan ron phok thut an pahni po a ma a an lo chet dun hlak to awang khan tlemin an zam ru ve deuh ti a hriat kha thil thleng awang khan Oliver chuan ngai dam dil te chutumin ma se lens chuan alo nara thliar kara chua san ve theilo awanga lungche hle in a thi chu hriat rengna atan a peta ani chumi hnuwa lens chu aruma atan fat Oliver po chuan azui thuaya lutir ve ram turin angen chuta cha birol lu na kwa atanga a han bi dek chuan meiche pakhat
mel rap set mai hi aronin lar thut chuti mek lain jimpo chuan a minga ko thom alo sheve pon lama asilai ne na tlan chuakin meiche korvar ha chu amu ve ngala chu an chepai an soi huai chu silai ne na zui ta mia maile atuk jing khwa alo var chuan lens chuan vào kam lama local fatro ti in Oliver chu aron ko man mo takin a chuak thuaya a thian pa jim chu alo thireng mai Corrigan chuan ma ang boka a unau pa Jacob emo ati awang chuan alo tra ngeka lens chu nangman i that tia beyatum ngal chu vele lens po leya tlutopin a khur ngal cher mai Oliver le fingal te chuan puivat an tum ngal ma sela lens chu alo chak kher mai aram huai pai chakna mang chuan Oliver chu a the leng lop mai ani tuna chuan Oliver chu dam chun ani ta chu wanga putar te pani chu panin engkim min shil vek ro ti in awati tamia ti chuan fingal chuan thon tu chu aron soita a khatia in ti hlim na hun an man so a lorna le bili te dun lai kha ania bili chuan lorna chu alo bei thut mai thoma chu a hlo wanga aka hup sakin ma se chu tia ati na lama chuan tumlo dewin a tha pha ringot lorna chuan Jacob adu zok wanga chu tiang ti chu ania ral khata tang Jacob chuan alo mu ve reng chu tia tho theilova a siam reng wanga a thi nu chuan bili chuan ruang chu tuya apeya ma se tui chuan vào kam lama ron len chuak le in Douglas le fingal te chuan aruang chu an lo muta chia chu thil rap thak tak ti tu po chu shil non ngai lovin bili ani ti chu an chethiam ngal nima sela arui laya athil ti ani awang chuan shemna pek chu du chia lovin an zep tlang ta hi alo ni ti chuan tuilama bok aruang chu an paile ta a chu ta tang chuan aruang chu mu turin aum le to ngai lo ani heta kan hriat le tak chu keilianin thlan lunga mu kha bili a thlan ngei mai alo ni nge nima sela athi nuwa lorna chu Persephone angin aronin lar le tatlat lens le Corrigan te chu a thui hruai ni turin doi atin tir boka doi ata an lai ani awangin Corrigan chuan u nau pa Jacob chu a tha pha hial Douglas le figal te ti sual awang chuan an nula te ve chuan an tor pha a an khua a mi pa song te po chu lens le Corrigan te chuan Persephone thilti theina mangin an that fai ta vek mai ani chutia thudik anin shil so nuwa Oliver chu tlan chuak tura pui an tum le ta man mo takin Douglas chuan lens chu khuma a phuar thuaya lens po chuan chu lo du zokin Oliver ti nat chu a lo du bik lo buaina ero ain thunun theilo na lai ber chu ani chumi nuwa Oliver chu longlama atlan thuaya putar te pani chuan kongchin turte lo shilin beng no na tur an lo pengal vat Oliver chu lei thlen ma I beng no na la thareng reng su ti nan shila chuti lo chu zairi in abual a ve mayang che ti nan shil chiang le in lama lens po alo tal chuak theya Corrigan chu pan thuain kan dun chuan thilti theina kan nei tia a shil nuwa Oliver la let le tura pui turin a som lui ngal doi ata an ve nuwa an na chan turin an chuak ve vat Oliver po chuan a beng no na chu ala thla a alulul luata zairi chu hria in bual at chuan ve tatlat vào kam lama meichia te atanga lo chuak ania Oliver chu bual a fekin chung nula te kianga ang tlat chuan ain hret hei atopa phei chuan tuya azuang thada dai mai chuti mek lain lens le Corrigan te po chuan Persephone tu hnuaya reng chu an lo hne ve to em awangin kham sang tak maya chuan an zuang thla a an nun na an lata mia mai ani chu vele Oliver po bol ata a na ata ron har ngalin tui chunga chuan aron lang chuak le thuaya tlema a thilo chau a movie top na chuan Douglas le figal te chuan lens le Corrigan te ruang chu aron mu thuaya Oliver ero chuan thliar kar chu a chua san theita ani ole ka video clear tu song te in sa vai chunga kaloma video dot lea kanin mule theu don nia mang tha fek ule